sak ringa zoram thar kan lo Zofa Journal Production Thlir Tu Te in Zava in Chibai Ule September ni som pakwa sang ni som ni pali Nilaithawhtan ni Zing Lam Chanchin Ngaihthlak na ilo na yang Chanchin lang sar zualte Chin Brotherhood Thlawp lo chu Matupi Ramah antan Hmuna lo thule Matupi ram te tan dan thar an Siam CDF-Mara Chuan an Ramah an Thawpui lo tim dang an rem tilo ICNCC Hotu Dr.Kenton le NUCC member chomu Htun inte in Hmuhna an nei Mindat Ramah Pangpâr thing le mau te Halh anita jet fighter Hmangin Mindat Khawpui ka le ani MNDAA Chuan China nen in Dawr tona NUCC chu a Thawpui lo tur thu a Puang Tuna Chanchin Kim Changzokin Chin Brotherhood Thlawp lo chu Matupi Ramah antan Hmuna lo thule Matupi ram te tan dan thar an Siam Chin Lam Chanchin Matupi District Matupi Khawpui chu July ni somni pakwa Chin Brotherhood AA Yo Army Yo Defense Force strong roll chuan an lak fel nu in ICNCC le Chin Brotherhood chuan an Thawpui CDF Matupi Brigade 1 kaltlangin Matupi Khawpui administration thar an dina Matupi Ramah an mani Thlawp lo le support lo chu tir an du lo thule Matupi Ramah hong du le du te tan dan thar an Siam thuan soi chung an dan Siam chi thum te chu cher chona ilo na yang pakhat na mipui te tan Matupi Khawpui chung lu le chuak dan thar te atul dana zero in en fiale check an ton po in an rem ti tur ani a ICNCC le Chin Brotherhood ten ra rel thu la a le political kalpui da englai po in an thlopin an support turani Zing Lam Daruk atanga Lam Daruk in kar thleng duty gate post sonani a inrin ni le pathian ni chu duty gate post khar ani lu le chuak veiwang mi ten local le Chin Brotherhood in CDF Matupi Brigade 1 kaltlanga administration thar asiam hne na phalna lekha amubok turani Matupi ram lu le chuak mi ten kal phalna kong a che an kal turani a military council SACC pe noya thok non CDM te tan Matupi ram ma phal ani lo thuan soi Nina Matupi City mipui te tan ven himna dan an Siam chu Ngaihthlak na ilo nei chun zomang felfai taken an thin tur ani a zandar kwa hnuwa mai like chit en reng lo tur ani a thlathum chungin zan Lam Daruk atanga Zing Lam Daruk inkar thleng tu ma pon chwa lo tur ani kal phal lo na hmuna tu ma kal lo tur ani a CDF Matupi Brigade 1 rem ti na tel lowin ral thum an kol tur ani lo ral thum mu le chhar emo kol an chuan an hne na shet tir tur ani an kem office le duty na hmuna phal na tel lo chuan kal phal ani lo Matupi Ramah thil dang lam mu le shet kan nei chuan an hne na shet tir tur ani ti in thu chuana an nei pathumna Matupi Ramah ICNCC le Chin Brotherhood ten CDF Matupi Brigade 1 kaltlanga administration thar an Siam mipui hriat tur dan thar te Ngaihthlak na ilo nei chun zomang Matupi Ramah mipui ten administration thar an din na hnuaya omin an thlawp vek tur ani a an dan le dun te an zom vek bok tur ani ICNCC le Chin Brotherhood chuan Matupi Ramah organizations le council dang an phal lawa administration thar le hmalak na chu ti thuan obzonga soisel thin lo tur ani bok mani ta lo chu ruk emo man emo ti lo tur ani a Matupi Ramah organizations thar an don po in an hne na phalna an la thlap tur ani sa khwana le ko ran thil ero trem ti sa ani Matupi in mun le ram zor khap thlat ani a Matupi Ramah an phalna tel lowin internet man phal ani lo internet mang du tu chuan an hne na hriat tirin phalna kat an lama sa tur ani economic sum do na kalpui du an chuan phalna an lama sa tur ani a namle sa khwana in thliar lo tur ani chanchin dik lo the lo tur le Matupi operation kalpui awanga bungro chha le thil nei chan ten social media pholang mai lo turin an hne na hriat phot thin tur ani tur thuan soi he thu chu dan le shei zom du lo le pa balan chuan na taka shamna pek an ni tur thu Chin Brotherhood CDF Matupi Brigade 1 le an administration thar chuan an tar lang ani CDF-Mara chuan an Ramah an Thawpui lo tim dang an rem an tilo Chin Lam Chanchin Matupi District Mara Ramah Chin Lam Council zom tu CDF-Mara chuan an Ramah Military Council SACC pe te chu ne in lai len pi miu an la thaya an Ramah an Thawpui lo ral thuam keng dang trim dang te chu an du lo thu le arang lama chuak turin thu chuana an nei Mara Ramah an hriat pui na tel lowin duty gate post Siam to lo tur le Hmun khwar te chuan an thil ti ban sana ti top turin ngen na an neya an ti lui zeleni chuan CDF-Mara chuan in zaton lo na
ngain sipai chakna manga annor let tur thuan soi ICNCC Hotu Dr.Kenton le NUCC member Htun te in Hmuhna an nei Chin Brotherhood Zommi Interim Chin National Consultative Council ICNCC Hotu Vice Chairman Dr.Kenton le the United Nations Credentials Committee UNCC member Htun chu September ni som pasre USA in Hmuhna anvanai ani ICNCC Vice Chairman Dr.Kenton chu ZFU PDF Zolan Vice President Mopurna chelmek tu ani a NUCC member Htun chu NUCC Myanmar ayo in permanent representative of Myanmar to the United Nations in New York HEA omek ani ICNCC Vice Chairman Dr.Kenton chu September ni som pasria NUCC member Htun ina avalenga thatta kalodong songin Myanmar politic in lumlet mek le Chin state political virkul mek chungchang soi hauna an nei thu mo phurna nei tulam chuan an soi voisom sri pakwana UN General Assembly UNGA chu September ni som atanga ni somthum thleng kalpui mek alani a UN Credentials Committee na Myanmar ayo bar pakhat Htun chu September ni som ni pakhat a atel le don thu asoi Mindat Ramah Pangpâr Thing le maute hum hal anita Chinlan Ram Chin State Mindat District August thani sompali atanga ni somni thleng tual chung upale administration Nilaithawh Tu Te committee nei ani a department sang tele ni police by defense le police lam thleng antel thuan soi an ram reilung chu ramboi chunga amoina le athatna tham ral mai lawa alhutna hum hal turin ro relna an neya Mindat Ramah Thing le mau Pangpâr te chu hum hal tlat ani to a laka mozor emosum do na tan Siam emo phalani to lo baka khaptlat ani to thu chhuale omma chu he dan hi kengko a zom thau tur ani a zom du le thuai lawan chuan nat taka shamna action pek an ni tur thu Mindat administration lam chuan thu chhuana an nei jet fighter Hmangin Mindat Khawpui kale ani Chinlan Ram Chin State Mindat District Mindat Khawpui Circle number 1 Hmun chu September ni sompare tlaidar thum khan Military Council SAC sipaitan jet fighter Hmangin Puang zanga red bom lian voi thum Hmangin an kap le ani internet le phone line athat lo awangin Chanchin initiative ol samlo thuan soya September thla tangin voin thleng Mindat Khawpui chu jet fighter Hmangin voi som ni an kap to a civil hiam mi pani omin pathian zar anun na chan an omlo ani MNDAA Chuan China nena indor ton tur le NUCC chu Thawhpui lo tur thu apuang Shanot lama mi pui sipai Myanmar National Democratic Alliance Army MNDAA Chuan NUCC na somna chu nolin political le in do thu hla apo Thawhpui lo tur thu le Mandali lam operation kalpui tur chungchanga po MNDAA Chuan atelpui lo tur thu September ni lia thu chuana an nei ani MNDAA Chuan TNLA Thawhpui Myanmar le chena ramria Myanmar Military Council SAC office poi mober pathumna Lashu City pumpui chu August ni thum chundar sompani le minute somni a alo la fel to a Myanmar sipai thu nei na du lo dautu K3C Chin Brotherhood NUG le team dang atangin lompui na po adong na sa hle ani MNDAA chuan a naram chu alak fel nu in do chol san ri a naram tung ding le ti mason turin malak na anei chun zom tur thu asoi ani NUG nen tho ho chu du lawin China sarkar nen political thil ate Thawhpuin akalpui tur thu asoi ani MNDAA chuan NUG political kalkwal dan chu pom lawin engkonga ma a Thawhpui lo tur thu le amai ro chu Military Council SAC sipai thu nei na alak atanga anram chin venim na thatak asiam tur thu asoi ve bok ani khati zongkha tugen Zing Lam Chanchin kan Ngaihthlak theite an ni ri a atop thlengamin thlir saktu te chunga kan lo me hlimin lodam zelula lepeka Zofa journal production a hian kan mule theu donia hunman nuam vek ule